United Pentecostal Church, UPC, thurin chungchanga debate neih hun a thleng dawn ta a. June ni 22 leh ni 23 zan hian Dawrpui Multipurpose Centre, Pipu tlangah neih a ni dawn. He debate-ah hian Pu PC Biaksiama leh Mizoram UPC General Superintendent Rev. Thangliansanga pautute an inhmachhawn dawn a nih kha, a nep lo hle ang. Debate zan khatnaah hian baptisma chungchang sawi a ni dawn a, Rev. Thangliansanga'n bul a tan ang a, zan hnihnaah Oneness leh Trinity chungchangah inhnial chhunzawm leh tur niin Pu PC Biaksiama'n bul a tan ve thung ang. Kan hriat tawh angin he debate hi UPC thurin a dik lo tih leh a dik ti zawnga inhnialna awm fo chungchanga Presbyterian Kohhran Upa leh UPC Pastor mipui hmaa an inchal tauhna tur a ni a. Amaherawh chu, intihsiak leh tisa thila thuin chu avanga debate ni loin rinna leh thlarau lam thila inhnialna, theological debate, a nih avangin fimkhur a ngai hle. Debater pahnihte hi an inrin tawk bakah an dinna ve veah dik intiin an ding nghet hle a. Lehkhabu pahnih mai bakah thuziak leh video ang zawng pawha vawi duai lo lo inchhang let zak zak tawh an nih avangin an ngaihdanah an chiang dun viau tih a hriat. Tun tum debate lo chhuahsanah Pu PC Biaksiama leh Pu Thangliansanga hi an inpuh tawn ve ve a, min rawn cho hmasa zawk a ni, an inti ve ve niin a lang. Mizorama lehkhabu ziaktu hriat hlawh tak leh Kohhran chungchanga boruak nei lian tak Pu PC Biaksiama hian UPC Kohhran te hi rinna a kal sual a ngaiin an thurin chu a dik tawk lo niin a ngai a, UPC Kohhran thurin dik loh zia tarlanna bu hnih, Chhandamna leh Baptisma Vol One leh Trinity nge Oneness Vol Two a lo ti chhuak tawh nghe nghe. Mizoram UPC General Superintendent ni mek Rev. Thangliansanga chuan Pu PC Biaksiama lehkhabu chhan let nan UPC thurin leh Doctor PC Biaksiama Vol One leh Two a lo ziak ve tawh nghe nghe a ni. Hetianga an inbeihtawnna boruak hi hun eng emaw chen a reh vang vang hnuah tun hnaiah dik zawk leh dik lo zawk nia inpuhna boruak a rawn nung thar leh ta a, ka rin leh ka rin tih ang deuhin Pu PC Biaksiama hian mumal taka debate neihpuia a cho thu a sawi hnu leh ziak ngeia debate tura sawmna dawn a inbeisei thu a sawi hnuah Mizoram UPC General Superintendent hnen atang hian sawmna a dawng ta a ni. Pu PC Biaksiama'n UPC chungchanga a lehkhabu ziah chhan nia a tarlan point thenkhat chu UPC unaute hian an helh hle niin a lang a, hei hi debate-a an incho chhan bulpui ber pawh niin a lang. Chung point thenkhat Rev. Thangliansanga'n debate pui tura a sawmna lehkha a Pu PC Biaksiama tawngkam thenkhat a tarlan te chu lo tarlang ta ila. Chhandamna leh Baptisma Vol. One phek sarihna a mi thenkhat chuan I va huaisar ve, min ti duh hial a, huaisar lo ve. Kan unauten boralna lam tluang an zawh duah duah lai hmu reng chung si a, kawng dik zawk hria inti reng siin, en liam mai mai ila, roreltu Lalpa hi ka hmachhawn ngam dawn em ni tih te, Chhandamna leh Baptisma Vol. One phek 36 na a UPC te hian an thurin dik lohna kan sawi te hi chhan fiah tum se a tha ang tih leh en that ngai thurin a ni tih te a ni. Pu PC Biaksiama hian May ni 31 2022 khan Christian Research Centre, CRC, Bible Study Number 78 ah engvangin nge UPC te hi an dangdai bik em em le? An dik fal nge an dik lo fal tiin thu a rawn ziak leh ta a. Chumi a thuziak tlangkawmna ah chuan kan unau UPC te hi thlarauva piantharna nei si lo a, Krista thisena an sual tleng fai lo va, puithu taka tuia an inhnim phum boral zawh hma hian Krista chanchin tha hmangin i ko kir ang u, an lainat awm em mai. Chu chu Lalpa laka kan vaia mawhphurhna a ni e tiin a rawn tarlang leh ta a. Hei hian mei mit tawh kha a rawn chhem vam leh ta a ni. Tichuan Pu PC Biaksiama hian Mizoram UPC Kohhrana an hotupa ber Rev. Thangliansanga hnen atangin debate pui atana sawmna chu a beisei ang ngeiin official takin a dawng ta a. Pu Biaksiama hian chona a dawn thu hi June ni thum khan a lo tarlang tawh a, Pathian remruat ngei nia a hriat thu a sawi a ni. Amah erawh chu Rev. Thangliansanga hian Mizoram UPC General Superintendent a nihna anga hma la lovin UPC thurin ringtu pakhat a nih vena atangin hma a la a, debate pui tak chhawp chhuahin a awm dawn ta a ni. Debate boruak nei lian tak turah hian a tirah Pu Vanneihthanga Vanchhawng chu host tura beisei ni mah se, rokhawlhna a nei avangin a ti ta chiah lo va, Pu Vana hian a phat thu hetiang hian a tarlang. Doctor PC Biaksiama hi ka thian tha tak a ni. Pathian thu duh tak a ni a, a nun pum hi Pathian tana hlan mi a ni. Pathian thu dik nia a hriat chu tan tlat mi niin a tul chuan a mualpho pui ngam. Parallel Bible a siam a, a thuhma tawngkam avangin upa a nihna anga a rawngbawlna chawlhtir hial a ni. Kei chuan a Bible lehlin kha tha ka ti khawp mai. Amah hi thlarau mi deuh mai a ni a, a rau chan erawh ka hriatthiampui vek lo. Kraws var Zoram hmun hrang hranga phunin hun leh tha a seng nasa hle. Tunlaia UPC Pastor pakhat nena debate an neih tura moderator turin min beisei a, an debate tur hian rah tha a chhuah ka rin loh avangin ti lo zawk tura ka duh thu ka hrilh a, thulh theih a nih tawh loh thu min hrilhin moderator tura min hual thu tukin thlengin a la sawi. Pathian ka lo rawn phawt ang e ka ti a, debate ti lo tura ka la duh reng thu ka hrilh a ni. Ti lo tura ka duh thu ka hrilh chung chung a, moderator atana min la beisei chu a inthlahrun thu vawiin tlai khan rawn sawiin, Thil tih fel a ngai tawh sia, midang kan lo dap mai ang e a rawn ti a. Min duhsakna leh ka laka beiseina a neih dan ka hriatin a zahawm ka ti. Chutih rual erawh chuan moderator ka nih a ngai lo tur chu ka thaw huai mai. Debate neih an tum chungchanga ka ngaihdan ka sawi hi ka rawn dah ve hrim hrim teh ang. Pu Siam, in thil tih tum hian rah tha a chhuah ka ring lo. Lal Isua ringtute hi khawvelah ngaihdan hrang neiin pawm dan inang vek lo mah se, Isua ringtu kan ni vek a, hrinkhat Lal Isua atanga chhuak vek kan ni. Vanram kan luhna tur chu Isua chauh a ni a, doctrine lam hi vanram luhna kailawn ber a ni lovang. Inhnial chiam chiam hian unau karah inpumkhatna a ti chhia a, inepna boruak a ti punlun zual ang. Eng ang pawhin hnial dang mah la i hmin chuangin ka ring lo. Heng hi khawvela sawifel chi niin a lang lo va, vanramah a takin kan la hrefiah chauh turah i ngai zawk ang. Hmuhnawm thlira thlir tum che u an tam ang. Hei hi khawvel thil a ni lo va, thlarau lam thil a ni si a, ti lo hram ula ka duhpui che u tiin. Tichuan he debate atan hian moderator pahnih ruat an ni a, pakhat zawk hi Mizoram UPC lam aiawh niin pakhat zawk hi Pu PC Biaksiama lam aiawh a ni thung. Tun tum debate hi hetia ral atanga kan ngaih ngawt ai hian a boruak a sang a ni ngei ang. Security pawh an duh uluk hle a, an debate na hmunah a duh duh luh ngawt theih a ni lo. Lut thei chin sawm bik mi tlem te chauh awmin Buaina chhuak tur veng turin security an awm thlap dawn a ni. Mizorama Cable TV lian pahniha live a tihchhuah tum niin YouTube lamah pawh Mizoram UPC channel pakhat leh Pu PC Biaksiama te duhthlan channel pakhatah chiah tihchhuah a ni ang. An debate tur chungchangah hian debater pahnihte aiawhin moderator pahnih Pu F Lalremmawia leh Pu Thanhlira ten hetiang hian thuchhuah an siam. UPC thurin pawimawh Baptisma leh Chhandamna tih leh Trinity nge Oneness tih thu media hmanga sawihona chu Rev. Thangliansanga leh Doctor PC Biaksiama ten Dawrpui Multipurpose Centre Piputlanga tun thla zu ni 22 leh ni 23 zan dariat ve ve atangin an nei dawn ta a. Bible atanga Pathian thu sawi ho tur an nih avangin debate pangngai anga inhnial lovin Bible zirtirna dik hmu chhuak tur zawnga ngun taka zir hova sawi ho tur a ni dawn a ni. LPS leh Zonet Cable TV-ah live-a pek chhuah beisei a ni a. Fimkhur a tul avangin YouTube lamah chuan a organizer te bak midang kaltlanga pek chhuah a rem dawn lo tih kan inhriattir bawk. A ngaithla duh apiangte tan mahni inlum atanga ngaihthlak theih a nih dawn avangin a hmunah hian sawm bik chauh lo chu hall-ah luh ve phal a ni lovang. Pathian thudik a lan theih nan thahnem ngai taka tawngtai theuh turin mi zawng zawng kan sawm che u tiin. Mizoram UPC Kohhran hruaitu lu Rev. Thangliansanga chuan an debate tur atan hian material a khawnkhawm hran lo tih sawiin He an debate ah hian chan tha zawk chang tura an inngaih avanga debate pawh cho an ni tih a sawi a. Public debate hian an mite rilru suk thlek a thlaksak a rin loh thu leh Kohhran pawl dangte rinna pawh a thlaksak a rin loh thu a sawi bawk. Rev. Thangliansanga chuan doctrine hmanga inbeihna, Oneness versus Trinity ang chi chu thil awm fo a ni a. Lehkhabu ang hial pawhin doctrine chungchanga inbeihna a lo awm tawh thin tih a sawi. Amaherawhchu, Pu PC Biaksiama'n UPC Kohhran hming lam meuha an thurin dik loh zia, tawngkam duhtui lo taka lehkhabu tichhuaka thu a ziah fo avangin an mite thla a phang dawn dawn a, an thurin dik zia pho chhuak turin an mite aiawhin a ding mai dawn a ni tih a sawi. Mi tam takin an thil tih tur hi thil tul lo leh at thlak angin ngai mah se, Pu PC Biaksiama chuan Pathianin a kova a nghah a tih tur nia a hriat thu a sawi a, kum 20 chuang zet a vei hnua rawn au chhuahpui a ni tih a tarlang. Tawng muang chi midang nal lo ni mah se a tan fung a dik avangin he debate ah hian dinhmun tha zawkah a din ngei a ring a, tawngtaina nena inbuatsawiin material pawh a khawnkhawm tha tawk tih a sawi bawk. An debate tur chungchanga Pu PC Biaksiama kan biak pawhna i lo ngaithla ang u. Enge thu thar han tarlan awm chi te kan nei tawh em ka rawn ti deuh a. Aw, thil kal phung pangai kha a ni deuh mai a. Aw. Ni lai zan leh a tuk leh zan kha. Thil chu ni e, pawl leh pawl leh pawl thil inkar boruak hi a tang viau ang tih kha venthawn avangin mi sawm pawl vel Ve ve chauh kha, mi sawm ve ve chauh kha. Aw. I i luh tir mai ang. A chhungah chuan tih khan ta a. Aw. Tichuanin an han luh tir hnuah kha chuanin hei police te pawh hi kan han ti ve a hmingin eng emaw lul deuh chuan maw tichuan nia zan hnih chhung kha nia LPS leh hei Zonetin an live anga tichuanin Hei channel pakhat ve ve, YouTube channel pakhat ve ve, keimahni lam channel leh anmahni lam channel kha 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 live a lo pe chhuak turin pakhat chiah kha kan han ti ve leh ta bawk a. A chhan chu kan lo kher ve huang huang mai thei a. Tumah han inhnar bik kha. A theih zel tunah pawh hianin kan in ti fe mai thei a thenkhat kan tunlai zawng kan boruak hi tih hi nia. Chu chuanin khang vel bak kha chu. A hun leh a hmun pawh kha keimah tak chu ka lo la chiang miah lo a, a chhan chu a han thlak thleng leh te kha a awm em aw te kan Ti deuh a keimah lam atang zawk chuan. Aw. E, a hmun ngai kha hmun dang te pawh rawpna chu a awm nain Dawrpui, Dawrpui Multipurpose Centre Hall chu kan ti tlang ta a ni. Aw. Chuan a hun kha June. June ni 22 leh ni thum. Ni thum, aw. Chuan dar engzat atang, zan dar riat atang a nia, a rei zawng bituk te awm em? Aw. Ka han ti chhin na a. I rin ai chuan a rei deuh ang. Darkar hnih ai chuan a tha in ka ring. Aw. Chuan a host tur lampang a debate han kai hruaitu tur ang chi te pawh kha tunge han ni dawn ta? Aw, ngawi teh. Pu Thanhlira hi kan thianpa nia. Aw. Moderate, moderate tu tur nia zan khatna khan. Aw. Zan hnihna chuan. Tunge UPC lam atangin an moderate ve thung ang a? Tunge maw hming kha kan sawi mai thei lo va. Heti vel te chu kan ni e. A nih leh hei hei a boruak kha a lian ang reng sia a hma khan Mizo Israel kan tih te nen pawh khan pui deuh khan debate in nei tawh ta. Engtin nge i han inbuatsaih mi doctrine khawih kha ni bawk sia tuna mi hi a serious riau mai a ti mai ang. Awmzia chu ni e, mi doctrine pawh tih pawhin a sawi theih tho laiin kan Mizo sap ram atanga an zuk. Chawk luh a ni ta a he Kohhran doctrine hi. Aw. An lo phuah chawp lutuk a. Chuvangin kan Mizo te zingah kan unau te, kan pianpui te, kan thenawm te, kan chipui te, heng zingah hian he he doctrine dik lo hi mi tam takin an kalsual phah nia hriatna te hi a lian a. Tin, kei chuanin a sawi hmasa tu leh veitu pawh ka ni bik chuang lo va. Hetiang UPC leh C lo inkar boruak te chu kan hai lo va. Chuvangin kei erawh chu a vei tir hian ka awm ve deuh bawk a ni. Kum 20 zen zawn kal tawh atanga ka lo vei tawh nia. A rei tawh hle mai tiraw. Chuvang chuan Hei hi a bu tal chu kan ziak ve nge. Aw. Tia tikhanin ni e. A hei ti hian an rawn ti ta ni hi. Umm. Tichuan bu hnih kha i ziak a, i lehkhabu chhan lenna kha bu hnih tho a ziak ta tiraw Pu Thangliansanga kha. UPC doctrine chungchang a dik lohna lam hawi khan lehkhabu pahnih kha i ziak ta tiraw nangmah khanin. Aw. Chuan Pu Thangliansanga khan a chhan letna kha pahnih ziak ta a. A, in tanna lamah kha chuan in chiang dun viauin a lang a, in debate ah hian a dinhmun tha zawkah i tang theiin i inring em? A, ring, ka ring. Amaherawh chu kan unau UPC te hi an dak chak a. Aw. Chu lamah chuan ka tluk lo khawp ang. Kei chu ka tawng te hi a muang a. An tawng liam zung zung mai thei a. Chutiang chuan ka ti ve thei lo. A ni le, material te nei tha tawk niin inhriam tunah hian. Aw, nei tha e. Chu lamah chuan. Nia, i zep thu awm lo va, dangnal tak ka ni ve lo va, hei erawh hi chu mi engkim vek pawh chu hriat pawh. Aw. Kan debate hmasa atang khan maw? Aw, aw. Ah, nia, thudik Thu tak Bible thu erawh chu kan sawi tur a ni a. Aw. Chuvang chuanin sawi lian puat puat chi pawh a ni lem lo va. Chuan chu lam pang erawh chuan ka confi e. A nih le. Aw. In han debate ta anga tikhanin mi in an doctrine dik lo i tih kha lo hre ta se. An kohhranah hian nghawng a nei ring em? A chu chu Lalpa thu thu ni sela. Aw. Pathianin hna a thawh theihna turin kan tawngtai a. Kawng dik zawkah an kal theihna turin kan duhsak takin hmangaihna avangin hetiang a ti hi ka ni a. Aw. An tirthehna pawh ka tawng nasa a. Aw. Hei kan lu chungah te chuan a A kai vum pen tun a ni ber mai e. Aw, aw. Hman kha kha chu kan hre sa vek a. Aw. Chuan. Mi pahnih khat talin hlawk phah nan an lo hman a nih chuan a tuar te chu kan tuar mai ta lawng. Aw. Chuan a tawp nan kan zawt leh lawk ang cheng a, tuna i sawi zul zui deuh khan a tul lo ti zawnga thuziak hmuh tur te hi a awm nual a ni social media pawh. Thenkhat phei chuan a Pathian thu lo hei hi chung lam atanga chhuak a ni lo ang tih ang zawng te khan an sawi bawl bawl a. Khang ho kha enge i ngaihdan hrim hrim leh an thusawi chungchang leh in debate tur chungchang hrim hrim? An rin thu an sawi ve a ni mai a, an zalenna an hmang a ni ve mai a. Amaherawhchu Kan keina ka tih tum chhan chu ni e, hei kan hre vek tho a, kan UPC unaute thurin chu keina ka sawi bik pawh a ni lo. Mi pangngai chin chuanin a dik leh dik loh chu kan hre vek. Amaherawh chu veina tak tak leh anmahni duhsak tak taka hei Hmalak tumna atangin he thil hi sawichhiatna tinreng pawh huama hmalak a ni a. Tichuanin Pathianin min vei tir ni pawhin ka hria a. Chutiang ang tak chuan hlawkna nei miah lovin hetiang hian kan ti ta a. Chu chu i Pathianin min vei tir a, min tir a, ka tih loh chuan Lalpa lakah thian ka chang lo dawn a. Tichuan a buin ka ziak a, khatiang khan tunah boruak lian a lo kal a. Ni, hetah hian Lalpan a chhanchhuah duh chu a chhanchhuak mai ang a, a chhanchhuah lo tur ang mi hi kan lo awm te nih chuanin tih ngaihna awm lo va ni mai a. Pathian Lalpa hi a che ang tih hi mi tam tak tawngtaina atang hianin beiseina ka nei sang khawp mai. A ni le, Pu Thangliansanga nen hian tunah Tun hnai deuhah in inbe hrim hrim em? Enge boruak te in nei em in inkarah mimal ang pawn? A nei hran lo. Ani hi chu lehkhabu chhuah tir atanga rawn react hmasa pawl leh vawi li vawi nga lai video a min rawn bei let tu nia ka ngawi mai mai a. Tun hnai erawh chuanin ngawihna hun boruak a zo tawh a nih hi. Tiin mahnia letter open opening letter sei tak mai kha han chhan ve atang khan ka ngawihna hun chu lo zo a ni ta mai a. Tun hi kan han thleng leh ta a. Tiang taka min rawn chona kha chhan loh reng kha a theih tawh bik lo va. Ni e. Kan han chak vang ni lovin a tuhna vangin hei ka han ti dawn a nih hi. Aw. A tawp nan tak tak i hei lehkhabu ziak mi in ni ta a tin vantlang hriat vantlang ina an thlir rawn public figure in ni ta. Tuna i thil tih hianin nakin zel atan nangmah a chhe zawngin nghawng a nei thei i ni ring em mi in an thlir dan te i lehkhabu an ngaihhlut leh hlut loh chungchangah pawh. Kei chu conviction ah kal hi ka ni a. Hei secular literature ang hi ka ti ta mang lo a. Lehkha ka ziah tir lai vel chuanin nge ni general interest hei Pathian thu ni lem lo pawh kan lo dap zau a. Tunah erawh chuan Pathian thu lam A ni ta deuh zel a. Chu pawh chu i a situation in a demand ang deuh leh ni e, rinna kalkawng lampang zel a ni a. Chuvangin mi ngaihsan leh san loh hi ka dawn ve ngai lem lo va, ka ri ve tawp mai a. A dik tak chuan ka thuziak tam tak atangin Ka thian tha tur te pawh hi i thian tha nei hleih theih lo a ka awmna chhan pawh a awm ve bawk a ni. Heng kan UPC unau te hi an zingah hian thian tha tak tak ka nei a. Marawh chu he thil tulna vang hianin khatiang kha sawi hlei thei lovin kan rawn ti ve ta bawk mai a. Chu chu chung lamina Min demand niin ka hre tlat mai si a. Chuvang chuanin mi huat te pawh ka tawh phah a. Hei thenkhat ina lar a khel aniang an ti te hi chu hei mi huat pawh dawn lovin huat thla la dinhmunah pawh kan inding dintir ta te pawh a nih tak hial zawk hi. A lawmawm e. Hun min pe a, kan lawm lutuk e.